tiramisu cake siam dan kalau tilang dona kan sianga tiramisu chu a expensive ma a cheese te abi ka siam oma chuan a biscuit te po abi ka siam oma chu wang chuan Awlsam zok le pocket friendly zoka siam dan tui tak mai kalau tilang dona chuanin ta hian chini thir fian te hni ka da a chuan coffee hi cheng soman pek hni hi kamang boka chuan ta hian tui sau ka leya tian coffee atak taka chuan tiramisu a chuan chini hi antel ngai lawa ama ero chu Mizoka a hian a hang khabok si coffee kha tui ti hi kan tam hi ka ring lawa chu wang chuanin tlema a taste kha ron ti tui de olek tur khan chini kha ka ron telani chuan ta hian whipping cream cake cream a kan man chin ang kha mo kha tiang ang kha nau khat le achan ve tur vel om hi ka la a chuan lian pui ka siam dona siam ro chuan no panghian an du a chu wang chuan tam deuh ka siam don chu wang chuan ka tel tama I thlengkum pakhatami tur ang lek ti kan siam don ka chuan ka ti zat kha ngai kher lawanga chuan he ta hianin cream cheese nau khat vel nau khat chu ting lo deuh leka chu ka tela hi ka homemade ani a cream cheese siam dan po kha ka chene la khang kalau da to a I shedu ni chuanin I lo endon nya chuan cream cheese le whipping cream hi ti hianin ka hair electric beater mang hianin ka hair koi hlarani chuanin alo pung thu ranga chuan aliat ai tam hian ti hian alo pung don bokani chuan hei ti hian alo pung tu thura chuan hei cake te kan cream te kan he reng in electric beater hi cream le cake mix te kara om lai khan off lovin han la kang shetila off ila ti chuanin a 5 vek me ni chuan he tiang hi rushkit thi ka mang dona chuanin tiramisu a chuanin lady finger kha an mang china kha poka a cake kha siam har lo lu tuka maro chu mitin tena kan man ve thei tur Awlsam thei ang ber tui boxi thau khamo kha kalau ti lang don ani buina chuan hei hi kan coffee tuia khanin kan si anga kan biscuit thi chuanin ta hian kan ke kan da na tura hian hei ta hian ti hian karem zela in si chapin nal devin karem ani rushkit biscuit te po hi a chin kha chuan tau po kan lo ti ve mai theya hei aya hian ani lo le mu te po alo lo mu mai thei lo zok mai theya hei aya hian Mary biscuit po aman thei tho ni Mary biscuit nen po khana tui lu tuk lo siam ve chin ro rasul na sal tuka abeng cheng deu mai thei in lo shi thiam don ya a sound lampang kha ku thei top chuan ron ti fia chu ka tuma hei ti hianin tray lian tok maya khanin biscuit coffee chia khamo kada karem khata chap me chon achunga cream cheese kan hair pol khati hianin kada ta a hei hian layer khat kan siam don ani khan rual takin kan tianga kan du chuan ta hian cocoa powder kha kan tel le thei thawa ma se cocoa powder po hi bizau tam ta khian chu tilut tuk khian kan du ka ring lo akha dewa mo chu wang chuanin cocoa powder kha ka da to lem lo ni ala ya hian kan du chuan hemi biscuit kan rem le ma yan cocoa powder kha kan
kan phul kwal vi kanga ti chuan achunga hian biscuit kha coffee tuia chia kha tiang kan rem le anga chuan kan du chuan hei chhawng hi in ka siama kan du chuan chhawng tum pun kan siam te inga chhawng li pun kan siam te inga du chuan akara khanin enge chocolate te po da thia kha kan thu thu nia marul chu simple takin enge pocket friendly anti mo Hautak lutuk lawa mitlang lon berina mi puitlang lonina mitlang lonina kan man kan siam thei tur ang hisab khan karan siam ni chuan ti hian hei biscuit kha kan da zo le a chuan chunga hian cream kha kan han da le a chuan kan chokwala chorwa lutuk em po hi ngai lawa hei ti hianin rol lutuk lem lo po hian anal du jok hian mei te katia chuan hei chunga hian cocoa powder khamo kha ka ti hianin thingpui packet na hianin ka shikwal dena rol ta ka lo kai the na khan thingpui packet na khan aja shik na tipona ti theya tikhan kan shikwal dena nga te phul chit pona ti the hei ma se tam ve deu tak main ka ti mo chuan ti hianin fridge kan da anga darkar nga vel kan da bot rei don ani chuan hei ke chuan zana ka siama wangin zan khwa in fridge ka da chuan hei ti hian kan lo zai to ang tu na chuan a soft lut tu ka hei alo soft pek to a biscuit te po kha alo nem zai me engma han zai har le ka tiang te po kha om lo he ti khan kan du tiat khan kan zai anga chuan kan ei thei to ani tiramisu dessert tui le expensive tak mai kha tui taksi mantlom zokin ti khan kan lo siam le ta ani khati zong khan hi atun chumatan chuan tumatalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam ve le chin cheu don ya a request tu kha in tama a request tu ti khan chanem ngai tikin in lo like nga in lo share don ya